chibai levek ule tuntuma chuan passion chungchang kan soyang hei mi hlotling tak interview vela te hian an soi kan hre thinanga follow your passion follow your heart te antifawa mase a passion vasia dan berakha an soi tel thin lova chumi mani passion shia theina na min puitur kong then khatte kan soi don ni ama sa in mason zel dumi ni chuan ilo subscribe ve donia kan shian masak ber tur chu passion kan ti hian hobby zongjong ani ngot lawa kan passion kha kan hobby te jinga mi ani theya mase kan hobby zongjong ero chu ani chuang lo hobby hi chu nuam kan ti satlia po aleng vek theyanga passion ani chuan thinlung takan nuam kan ti lung oina satisfaction min pe thei tu ha deu ma ila min ti hlim veng thei tu kha nia midang ta na nok sak le tangkai lo ni lovin khovel le midang ta na kan pek chu ave thei kan theina midang te ne na kan pholan ve na kong kha ani ome entina video games te PUBG te khel hi ka passion ani ati rengot theilawanga khami games shula khanin midang han kai shwal vel te han lead vel te le video a midang ti hlim pa khatianga video siama han upload le te khang te kha chu midang entertain kha kan passion chu ni theyanga mase a games ngorngora kha chu ka passion ani kha awati thei arin omchi alawani kan passion kan shiat theina kong then khatte chu pakhatna mani kanin shiat chian masak photangai eng ang mi nge ini mi thu hnuaya kun mi nge zalen nuam ti chi na tho na konga po midang ne na tho hau hian iphurin I thathau jok nge mania tlatfal nuam ti chi introvert nge extrovert ini tite kanin shiat chian chuan kan hoina lam tura khan chiana olbi kani an kianga hun kan man tamna apiak te kan hre chiang thin ang hian mani in hre chiang tur po hian ke mani le kan ngai to na tine na hun kan man tam ve angai ni kan thin lung du zong le thu soi te kha ngai thak thiam ve anga ya tunlaya chuan chanchin te information social media thil ti tur le ngai ven tur hi atam lu tuka kan tan hian hun kan nei lo thina ni kan beng kan hnoa kan mit kan ti tlai reng boka mani in shet chianan hun in pek ve chin tur ani meditate te antia quiet time te pontia atha em a heng te hi thil tang kai lo tireng lo khan mani tan hian hun in siam ve tur ani panhina chuan thil hi ti chin ve chin tur ani tuna tui kan ti berber te po hi tui kan ti ber ani tak lo mai thei achan chu ei tur zongjong hi kan la tem kim miaw lowa kan tem china kan tui ti ber ani rengot chau kan ei chin miaw lo chuan tui wati ngai na kha lowa chu tiang che chuan thil kan ti chin lo emo kan hmu lo na chu nom hmel emo nuam ti ngot ngai na kha bik lowa explore tam ve anga ani tom reng lo tur thil ti chin ve zel hi atha a tuna chuan alarm chi alo mai theya mase en te po kan en theya tunla ya chuan engkim kan me chuak thei to a thil tu lawa hun khoral mai lo khan an ti lai kan en ringota kan hmu ringot te po hian chak na le ti ve du na thinlung khamin pe thei ani kong min ko hmu ve thei emema arem chan chuan thil hi ti kwal ve dun turani in upbek reng lawin pathumna a han ngai to wangwang tala I thil ti thin to apo tuisatlia nirawa hun po liam duak cho eile thil dang ti po I thei ngil thak theina kha chu tiang ilo nei ani chuan chu I passion ani theina chance kha omani thil kan tui to tak hi chu thil dang kan thei ngil thak theya music lamani theya lemziak te thil dang po khang kha tu na ila thiam wak lo thil ani mai thei mase passion ani wang khan kan cha filor ngal don ti na ani kher lawa thiam thil kha chu kan practice anga kan thiam chhozel don ani chuwangin khatiang thili lo nei ni chuan kha I passion ani ve thei ni palina a ibula cheng le om tamte zodro I chung te emo thian kom te kha zo chinla engkati hian nge thiam min ti olsam lem lawa an ti thei kha nang chuan olsam takati zung thei kha ilo nei theya tlang lon te poni theya tui hleu te mi han koma thu le zo na han zo vel te sikul lama stage program han conduct vel te pokha midang ain ilo zai phian the ni kha nang ma in shelo theya
midang in an lo hmu sak thei che ni zo she lo tur ania tunla ya hiking te announcer anchor RJ DJ khang zong zong kha career thatak tak atling vek to a tong kau che thiam reu po in theya khang te te ya khan chung te po hian min chik chuan an she thei em ani pangana a itet laya inuam ti kha ngai toilet ro kanril ru hi ein thak ve reng na chung hian kan tet laya kan nuam ti hi chu angai reng lo mai theya kan tuina huang kha ein zul chho ve the ni kan tet lai hi chuan a theile theilo tur kha kan kher vak lawa hlau na vak kan nei lawa kan du kha kan soi pop pop maya kan upat chho hian hlau hi kan nga a kan tuina a khan sumatam lawanga kanin chom zo lo te kan hlau thina kan thinlung taka kan chak zong po kha kan bo zui ngam lo pha fo thina ni ram kalte lui kalte po kha nuam mi lo ti theya khang kha eizon na ani ngal kher kha ngai lem lo ani ram kal nuam ti kha chuan tunla ya chuan camera ne na ram han kal le te tunlai khovel nen khan mebel rem dan kha azon ve the ni te lai atanga midang pui nuam ti tak te chuan social welfare lamte po kha an tuin alo ni thei tunlai internet awang hian kan tuina mana eizon na ta tling lo po kha tunlai chuan eizon na tling ani vek thei to ni a her rem vek theya khatiang khan kan te lai kan tuina kan lo zui lo atang khan a chui le ve thei bok ani paruk na hi poimo deu chu protection ngam tur ani hei hi nu le pa te in lo omani pon fa te an tui miau chuan mi zir ang mi tho ang ti tir phet tum hi angai lem to lawani tunlaya mak chuti zat a hmu chuan chuchula se chuti zat a hmu chuan chumi subject chula se ti a mi ti ang zela ti ve kher kha angai lawa Einstein po kha kan sianga anzir tir tuin le khazir tlak lo ti hiala athon ho kha ania scientist ro pui ber ani dei thawani ama thau hian tian asoya tupo hi genius mi fing vek kan nia sangha hi athing lon theile theilowa afin na kan te don chuan dam chungin mi a emo a in tiang atia mitin hian line cheu kan nei ati asoina ni mitam jok zir angte ti angte ani wangot khan kan line ani ve kher lo theya entirnan ramsa te po mun nga ya davek taila adik theilawani khomwa la davek taila a then an thlok theilawanga an hlim lawang a then tu ya omchi an nia wangin an thimayang tu ya da levek taila atam jok an thi pha anga van bawro ka po chu ti thau ka soyom zia chuin sian mai ka ring chu tiang thau chu mi sing po kan nia a then chu zirna lama kalchi te a then mechanic tur te driver tur te a then mi kil koi chi an nia a then mal tlat chi kan school system a chuan mun khata hian min khung veka zirna in ang vek hi min pe ni ransa mun khata khung vek ang kha kan nia a then an tui lawa in ti lui vaka in vauchi po ni lo ni mani laina hian kalchat zokila afin thla ka ni a basic ang high school te higher te college te po kalchu a tha lawani lo mase mani line tur ani em ka ti kha kan sia tangai ni mi ti ang zong zong a khan kan leng vek lo theya chuwangin kan tuina kan sia chuanin kha kha protection ngama midang kal hul hul na a khan kal ringot lavin kan tuina kha midangina an ngai ven vak lo le an zir pe lo po ni ma se kan tui miau kha chuan protection ngama kan dang lam ngam ve kha angai ni chuwangin mani tuina line kha siat phot kha poimo ni bonasatan heng zong zong ba ka hian siat al har viau chuan imi mal du lo le pe lo hau lis kha siam chuak la achiang do kwar dol ni midang tho sa i lo mu atang te pon entirnan chung ko ngai na mi tak le chung ko ngai poimo mi tak i lo ni chuan in lum atanga tho thei ang chi te ani lo pon mi thu noi kun hi katum lo ve sim sim ti chi te po kha i lo ni theya khanga khan idu lo isia chen chuan idu kha chu aron chiang do kwar dhei don ani ole heti jong hi ni se hlok nei nei chuan mi lo like sak vela ka video te mi lo en saka wangin kaloma ale peka kani hmule chodon ya